damna fam kim le khabu ziak tu vanal reng pui kalung damna chiar tu David larin chana fanai bung ni na then ni na chun zom na chatuan lalram alo tlen ma in leilunga nge lalpa pathianin alalram din atum tlat zia fia taka kan mu le na chu leilunga kumsang rorel lo thleng tur hi ani tuna hian nun thu in kan lut tamek ani thupuan bungsom ni changa le changruk mithi dang zong zong te ero chu kumsang khat aral ma lo chuan ti nun an lani ve lo hei hi tho le na masa a telte chu an ni hlo in an thiang hlimani thi ni na po in an chunga eng thuma anei phadon si lova pathian le Krista puithian te an ni anga ama nen kumsang khat ro an rel jok don ani ati avaro pui em zohana bunga chang somni palia tanga ni riat ti tak zetin ka hrila cheu tu po ka thu hria a mitir tu ring chuan chatuan nun anei to thiam lo chang ani to lova thina ta achuaka nunna alu to zok ani ti tak zetin ka hrila cheu mithi ten pathian fapa o an hria thun a thleng mek chu tun hun hi ani e chu wangin a hria apiang an nung zelang pa in mania nunna ane ang bokin fapa nena mania nun nei na tur ape mehring fapa ani awangin a nena rorel turin thunei na ape bok heng hi makti su tlana om zong zong ten a o an hria thun alo thleng mek ati ani mithi ten pathian fapa o kan hria thun a thleng mek chu tun hun hi ani e tlana om zong zong ten pathian fapa o kan hria thun alo thleng tamek ani hallelujah min kai tho tu lalpa chu fakin omro se hallelujah amen tuna he leilunga nge hian Krista hawa rorel na kumsang lalram chu nun thu in lalpan min lu tir ta a hun bi akim huna leilunga nge hian kumsang lalram chu kan lu tang o awahan nuam don em thupuan bungsom ni chang khata tanga chang thum ani chuan dragon ma sang rul pui diabola le setana chu amana kumsang khat tang turin aphuara khuar khurum mong nei lova chuan apai luta ti chuan kumsang khat aral ma lo chuan namte abum thei to lowang hallelujah chumin nuwa chuan hun rei lo te an chhuwa tir le ri don ani dragon ma sang rul pui diabola le setana chu kumsang khat phuarin a omanga khuar khurum mong nei lova pailu ani anga cham hnan thlat ani yang namte min bum thei to lowang avaro pui em he leilunga nge pathian dal naram kumsang dalram Krista hova rorel na chu alo thleng don ani chu lalpa pathian thil tumril tak chu ani ama do tu setana a hne so zia a mu tir na turin amen petera thon khat bung ni chang kwa nangni ero chu chithlan lalpui thiam nam thiang hlim pathian mi thlan bik te chu in nia chu wangin ama eng mak taka lut turin thim mata ko chuak tu che u fak na chu in puang chuak thei ta e lalpan min ti ani Krista hova kumsang rorel tura pathian mi thlan bik te chu kan ni e chithlan lalpui thiam nam thiang hlim Ephraim Israel thar pathian hrin te chu kan ni avaro pui tak em min thlang tu lalpa Israel te pathian chu fakin omro se hallelujah amen Isaiah bungsom ruk panga chang som pasari atanga ni nga ngai te u van thar le thar kasiama ama sa jok chu hriat reng ani to lowanga ril ruwa po alang to hek lowang ama sa jok chu khongai na chan dam na changa van masa a kan thut na thinlunga sualin min la be reng thei tho na kha ani chu hriat reng ani to lowang
rilruwa po alang to lawang ati chu ani engwangin kumsang lalrama chuan setana phuar ani to dona wangin amakina ro pui ani amen chang som pariat kathil siama chuan kumkhwa in lomula hlimro u ente u Jerusalem chu hlimnana ka siamania ami te po an hlimreng to ang avaro pui em chang som pakwana Jerusalem chunga chuan ka hlimanga kami te chunga po kalom bokang chuta chuan trap thom hriat tur om to lowanga mang ang au o po hriat ani to hek lowang hallelujah kan mang ang to ngai don lowani chu kumsang lalram chu avaro pui em chang som ni na chuta chuan nausen lamzuya thi an om lowanga tar dam chung hun thlingthla zo lo an om hek lowang kumzami leka thi chu no pang thi anga ngai ani anga kumza po dam zo lo misual chu an chedonga ngai ani yang inte an sa anga an chengang grep huante an siamanga ara an hlan bokang midangte lua sak tur rengotin in an sa to lowanga midangte eizo sak mai atan tlai an ching hek lowang kami te chu thingdam chen an damanga kami thlan te chuan an kut na thora chu reitak an chenang an thorim na chu a hlon to ngai lowanga buaina tur rengotin fa an hring hek lowang atu le fa te chenin lalpa du sak dong te thla an nisia hetiang hi ani anga min ko ma po in kalo changanga an la soi lai mekin kalo ngai thla ang awa han ro pui char char tak em hallelujah tuna po athen chuan tuna po athen tan chuan lalpa kan ko ma po in lalpan min chang tan to ani der mai hi kumsang lalrama chuan ka ko ma in lalpan min chang vek anga ka soi zo ma po in min lo ngai thla ang awa han nuam don em kumsang lalrama chuan kan ko ma in lalpan min chang vek anga kan soi zo ma po in min lo ngai thla ang awa han nuam don em setana chu phuar ani to don si amen hallelujah lalpan setana chu awa ne so char char tak em ne tu Israel te pathian chu fakin omro se amen chang som ni pangana chin hnia le beram note an tla za to anga bong pa angin sakei bak nein bu pol a ei to ang vai vut chu rul cho ani to ang ka tlang thiang hlim zong zonga chuan inti nat le inti chiat reng reng aum to lawang lalpanati amen lalpa pathian ro pui thilti hi amakin aro pui ani tirau thi nupia chatuan lalram vanram chau hi mitin deuh tho hian kan lo beise le thlir ani thina ma se lalpa kan pathian ero chuan chatuan lalram alo thlen ma in he leilunga nge hian alalram zai on fanu chen na tlang Ephraim ram Mizorama Jerusalem fanu telal na masa thlentir le kumsang lalram Krista hovaro relna thlentir chu athil tum alo ni reng si keini lo ngai dan le rin dan mai hi lalpa thil ti dan ani hau lawani leilunga alalram adin nuwa chau keini lo be se thin chatuan dalram chu lalpan athlentir don ani chu pathianin a chatuan program aduan dan ani chu engtin nge kan hriat thei kan ti chuan thil nung pali atangin kan thra thei ani Ezekiela bungkhat chang som atanga chang som pani le thupuan bungli chang sariate kan mu ani thupuan bungsom ni pakhat chang khat heile van thar le lei thar chu ka muta e van masa le lei masa te chu aboral dei to a tuifin riat po aum to lo ti in asoi bokani van masa le lei masa chu kan soi to ang khan khongai na chandam ni a Krista ruala van muna thutir kan ni na ani setana phuar alani lo awangin sualin minlati boy fo thin tin a hlona thlaraw mal somna
engkim don naram ani boka pathian mangai let na alani lo chu van masa le le masa chu van thar le le thar kum sang lal rama chuan aboral to ani ati ani van thar le le thar kum sang lal rama chuan setana chu phuar ani to awangin sual min ti boy thin tu aom to lova sual wanga kan hre om na te kan lungai na te kan tra na te kan za na le mual pho na te abo to a lalpa du dana kan om lo le thin awanga kan nun kan huata kan nin em na te aboral zo vek to a krista hova ro rel na keng ko tu kan ni to zo kani o avanuam don em chu mun moi chu beram no chu kan fak toang amen hallelujah van thar le le thar kum sang lal rama chuan tuifin riat po aom to lo ati ani tuifin riat chu he leilunga tuifin riat kan ti thin tui thling mur hi ani lo tuifin riat po aom to lo ati hi tharau thu tak tong kam ania tuifin riat po aom to lo ati chu misual zong po an om to lo ati na ani misual po an sual thei to don si lo kan la chiar zel tura hian hemi thu hi chu fia takin lalpan min hril don ani mita mu ngai lo benga hriat ngai lo mi hring thin lunga lut ngai lo pathianin ama mangai tu te ta na abuat sai chu lalpa chuan a thlarawin a thu tak te chu min mu tirin min hriat tir ta ani pathian thu tak chu pathian thlaraw atang chawa hriat thei ani si a korin thon khat bung ni chang ruk atanga som paruka kan hmoni ole lalpa pathian thil tumril tak chu akim lo nilovin akim thlap zokin lalpa kan pathian chuan a thlaraw thiang hlimin min hril ta ani khovel fin na thu ani lova khovel theologian thu ani lo lalpa Israel te pathian fin na thu ani zok korin thon khat bung ni chang sari le chang riat pathian fin na thuruk ani kan soi thin ni thu fing in thuk kan ro pui na tura pathianin khovel om ma a aruat lok to chu he khovel ro rel tu te reng hian an hrelo hria sela zong ro pui na lalpa chu an kheng bet don si lova ati ani luciferan lalpa pathian ado ve ngot awanga lalpa indona lo omta a hian lalpa thil tum hi aril em ani mihring atang rigota hriat fia thei chi ani lo lalpa indona a lalpa thil tum ril tak te chu lalpan atana a ko le a hlan bik te chau a thlaraw thiang hlim chuan min hril ani hallelujah luka bungriat chang som tin ani chuan pathian lalram thuruk te chu nangni hriat zong phal ani a midang hne na ero chuan te khin thu chawin soi ani muma sela mulo anni theinan bengin hrema sela angai na an hriat thei lo nan lal i suan ati mia mai ani avamak em avaro pui em kan ni hlo tak zet ani amen hallelujah lalpa chu fakinom ro se amen lalpa thil tum chu leilunga kan om chung nge ya mimal nuna alalram din ania adota leilunga nge Zion fanulal na basa pathian lalram din adot lea leilunga nge pathian lalram kumsang lalram tlentir chumi zo a chatuan ro rel puini tlentir hi ani Daniela bungsari chang som pali atne na chuan lalna te ro puina te lalram te pek ania mitin namtin trong tinin arong anbol thei na turin alal na le chatuana lalna boral to ngai lo tur ania alalram chu ti chiat rual lo tur ani chang som pariata lalram chu chungnung berami thiang hlim ten an changanga chatuanin lalram chu an nei kum khwa to ang hallelujah lalpa Israel te pathian chu fakin omro se amen thupuan bungsom ni pahni chang thuma tanga changa an sia reng a om to lovanga
pathian le beram no lal thut thleng chu a om to zok anga a chia hlo ten a rong an bolang a mel an hmu anga a hming chu an chala a chuang bokang zana om le to lowanga khonwar eng le ni eng angai to lowang lalpa pathian chuan an ni chu eng a pedon sia ti chuan chatuanin ro an rel toang lalpa thil tum chu leilunga nge alal ram din masaka chatuan nal ram thlenga alal ram chu top ni nei lo hiani chu lalpa dam na po ani lalpa pathian chu leile wana dal ber ani sa hrim hrima ma se hetianga indona aron kalpuina chan chu ama do ve ngot tu lucifera setana hriat thiam zong tura ati ani lucifera do ne thei tur pathian ani lo zia lucifera chu pathianin mutir atum thlat wang ani lalpa thil tum chu leilunga alal ram din masak ani lalpa pathian lalram lalpa damnaram chu choy moi nom ro se amen